ole tuna chuan Facebook atanga PUBG live dan kan ron siam dona kan ron chhuah dawna uluk dawn in lo enanga ama saberin kan mamawh chu Play Store ani Play Store a in lut anga PUBG hi na ti nge Facebook ah hian an live fowa live dan ka thiam lo tite live chak tak tak te an awma chu kan lo sawi dawn ani ama saberin in chhut tur chu Facebook gaming in thu zo ta a in type zo ta chuan hetlai ah hian in click anga hei Facebook gaming tih lo awm ta ni in lut ta a in install anga hei chu ka install tawh awangin chuan in install anga in open mai ang chuan hetah in kal anga amah bik ah khan in luh duh nih chuanin hei Facebook gaming in tih hian in lut anga chuanin go live ah pawh hian a awm thei hei helai pawh hian go live ah hianin kan lut dawn ni tah khan add game ah hian game kher lo pawh music te chi hrang tam tak pawh live ngal thei a mahse game bik atan a siam ani chuan PUBG mobile live duh chuan hetah kan click ang tikhanin F live tih kha alo lang ta ni mahse F live tih hi a pawl ania kala live lo ani tuna chuanin ka live ani tih lan tir na tur chuanin F live ami hi ka va hmet anga a pawl hi a sen ah a rawn chang dawn ani chu reilo te kan han nghak phawt anga mi tam takin kan hriat chak kan hriat si lo in lo hmel hriat nan Facebook ah engti nge PUBG hi an live theih tih hi zawna ka dawng fowa hrelo tam takin awm takin hei hi in lo en anga hemi app hi in lo download anga live khan in thian te phone kal tlang pawh khan hi hmu vek thei tawh mai dawn ani chu chuan F live an eng lo anga live duh chuan hei public alo awm ta ni hetah hianin all friend i duh chuan ninga nangmah chu en duh chuan only mi a dah anga mahse mani chauh en chu awm zi awm lo ni live chuan chuwang chuan public ah kan dah anga chuan hetah hian say something i duh kha nangmah in i chu type tawh mai dawn ani chu type ngai lem lo ni chuan go live ah i lut anga tikhan F live hi a sen chia live angin a rawn lang tawh dawn ani in hrethiam em ang chu maw tunah hian live mek ani keima Facebook angah chuanin live in an en mek ani kha zawng te mai kha ni e